Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang u chanchin tha marka ziak bungru ka tangin Nazareth khuwa a Isu a hnong tin chutata chu a chuaka a omna kholam chu a thlengta a zirtir te chuan an zui zela tin cholni alo ni a in khomna ina a zirtir ta tin mitam taka thu hria te chuan hemi hian heng thu te hi khoya ta nge a hriat ni hemi hne na fin na pek hi eng fin na nge ni akutin heti ka wa thil makati hi eng ti zia nge ni hemi hi mari fapa zakopate zosete zodate simona te unau pa thingrem siam tu kha ani lovem ni a farnu te po heta kan hne na oman ni lovem ni anti makan ti hle ti chuan achunga anlung ni talova tin isuan an hne na zol nei chu ama kholama te ama lai chin jinga te ama ina te chau lo chuan choi moi lovin om ngai lo ati tin mi dam lo tlem te chunga kut ngata ati dam chau lo chu chuta chuan thil mak reng ati theilova anrin lo awangin makati hle tin zirtir chung zelin khwa te chu afang vela som pahnih te tir chhuwa tin som le pahnih te chu akova pahnih zelin atir chhuak ta ram huai bol hlo te chunga thu nei na ape boka tin an zin na atan tiang chau lo chu engma changpo ipte po an kong hrena tangka po ken lo tur ati tlata phei khoke ro chu bun tur ati kor pahnih hasu ati boka tin ama vekin an hne na khoya po in thlenna ina chuan chutata in chhuwa ma lo chu thleng rengang che tin khoi i khuwa po in an lom lo che in thu an ngai thlak lo na apianga chuta tanga in chhuwa hun chuan an ma ni hriat tir na turin in ke pha hnuaya vai vut kai chu thing tha ang che ati ti chuan an kal chhuaka sim na tur thu an hrila ram huai tam takan hnot chhuaka tin dam lo tam tak chu hria kan hnoya an ti dam boka baptist tu Johana thi thu tin lal heroda chuan lo hria a hming chu alo thang ta si baptist tu Johana khami thi zinga ta alo thole ta chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thokani chu ati midang ero chuan Eliza ani chu anti midangin zol nei ani chu zol nei te zinga pakhat angkha anti heroda ero chuan lo hria tin Johana alu ka tanange kha alo thole ta ani chu ati heroda nge chuan a unau philippa nupui herodi awangin mi atir chhuaka Johana chu aman tira tan ina phuar chungin alo khung to si herodi chu nupuya alo nei to si Johana chuan heroda hne na I unau nupui nei sakhi athiang lo ani alo ti to bokani chu wangin herodi chuan ama chu a hal riawa ti hluma chaka nima sela a theisi lawa herodan Johana chumi felle thiang him takani ti a hria ta wangin ama chu a hlawa a hum him tlat si a thu angai thlak chuan amang ang hle thina nima sela lom takin angai thlasi thin tin herodan a pian cham phaphak ni a chuan amiro puite sipai ho tulian ho te Galilee rama milian ho te ta na zana arwai thela in hunram chang alo omta herodi fanu ngei chu alo luta alama heroda le a chokil pui te chu atilom ta ti chuan lal chuan mei cheno pang hne na chuan idu apiang midil ro ka peng che ati engpo mindi lapiang chu engpo midi lapiang chu karam chan ve hial po ka pe ang che ti in hne na chia a chamboka tin ani chu achuaka anu hne na chuan inge ka dilang avati tin ani chuan baptist tu Johana lu le alo ti tin ani chu man mo takin lal hne na chuan balut taka la thengin baptist tu Johana lu imi pek ngal ka du ani ti in adila tin lal chu alungai ta em maya nima sela a checham tele a chokil puite awang chuan alo hnial du lova tin lal chuan aveng tu sipai pakhat atir ta ngala alu ron lak tur thu ape tin ani chuan tan ina chuan alu awatana alu chu thlengin aron la meiche naupang hne na chuan ape tin meiche naupang chuan anu hne na ape tin azirtir te chuan an hriat vele arwang chu an va hlawma thana an zalta mipui sanga hrai tin tirko te chu Isuan hne na an ron in khoma engkim
an thil ti apiang le an zirtir apiang an hrila tin ani chuan an hena nangma ni ho ngutin thaliar hmuna asangin local ula chawlri ro u ati a mitam takanin sul zut suta chaw tak ngial po an ei man si lova ti chuan thaliar hmun panin longin an vakal sang ta a tin mi ten an kal lai chu an hmu a mitam takin an mani chu an hria a khotina ta chu ta chuan ke in an tlan khawma an lo le khal ta a ti chuan ani chu vau kama a chhuah chuan mipui tam taka hmu a veng tu nei lo beram te ang an ni awangin a khongai ta em a thu tam taka zirtir ta a tin khua chu alo tlai ta hle a zirtir te chu a hnena an lo kala hei hi thler hmun ani a khua po atlai to si a anni ho hi kan kyang vel lova le khua te kalin an ei tur engemaw tal an lei theinan kaltir ta che an ti a ani ero chuan an hena nangma nin ei tur pero u ti in a changa tin anni chuan a hena changduli zahni man valein ei tur kan pe em ni ang an ti a tin ani chuan an hena changper engzat nge in nei han en te u ati a tin an nei chin an hriat vele panga sangha pahnih nen an ti a tin ani chuan an vain hlo bet hring chungah chuan a pawl zela thut tir turin an hena thu a pe a tin atlarin zate somnga te zelin an thut a hloma tin ani chuan changper panga le sangha pahnih chu ala a vanlam enin mala sawma changper te chu a phela an hma a hlui turin a zirtir te hna chuan a pe a sangha pahnih po chumi zong zong zinga a sem boka tin an vain an eya an puar ta hloma tin changnoi le sangha noi te chu bom rang som le pahnian rut khata changper ei tu te chu patling hlir po sanga an ni tui chunga kal tin ama nge yin mi pui chu a trin tir vel chhungin ral le lama bet saida kho a local masa turina zirtir te chu longa a chuan lui tir ta nga la tin anni chu a trin tir hnu chuan tong trai turin tlanga chuan a kal ta a tin khua a lo tlai lamin long chu dil lai taka chuan a lo oma ani chu ama chavin khomwala chuan a oma tin an long kara chuan an mang angin a hmu a thli in ani lo lama anem si a khofing cha don lai velin dil chunga ke akalin an lamaron pana anma ni kalpelatuma nima sela anni chuan ama chu dil chunga ke a akal an han hmu chuan hui thla emo an ti a an aw tawak maya an vain ama an hmu a an thlaphang hle a nima sela ani chuan an mani a beta nga la an hena thamuang takin omro u keima kani alom lau su u ati a tin longa chuan an hena a chuang chho ve ta a thi chu abang tamaya tin mak chu an tiril ru hle a chang thu chu angai na an tha thiam si lova an thinlung a sak si a Genesaret dramadam lo ti dam tin rale laman kai chuan Genesaret dram khomwal an thlenga vaw kama chuan long chu an thlunga tin longa ta an chhuah hnu chuan mi ten ani chu an lo hre ta nga la chumi ramvel zong zonga chuan an tlan ta sup supa a omti an hrian a pianga damlo te an ong pha amu chungin an zon vel ta ruaya tin khote a te kholiana te lova te khoya po alu na a pianga damlo te chu dor hmuna te an mutir hloma apuan hmor tal de theian dil chiama tin ama de ka piang chu an dam ta zela bung sari na upa te thuro chhia tin farisai te le khaziak tu te zinga mi tu te emo Jerusalem khua atanga local te chu a hnena an ron in khoma chung ho te chuan a zirtir then khat te kut bol hlo a chang an ei an lo hmu to a bol hlo ti hi sil lo ti na ani farisai te le zuda ho zong zong chuan upa te thuro chia chu an pom tlata wangin an kutmun taka an sil lo chuan an ei ngai si lova tin dor hmun atanga an hon po in an in bual lo chuan an ei ngai lo tin thudang tam tak pom tlat tura an don chhon te chu a om note belte dar belte sil ang te hi chuti chuan farisai te le khaziak tu te chuan enga tinge izirtir ten upathuro chi ang zela om lova kutbol hlo in chang anei thin ni ti in an zota tin ani chuan an hena Isaya hian nangni mi vervek te thu hi alo hril lok dik zet mai he mi te ho hian an ka in mi chawi moya an thinlunge ro chuan mi hlat si a engpo ni sela an zirtir na ami hring thupek te an zirtir awangin an mi biak thin hi a thlon mai ani
ti ziak ang hian pathian thu pek te chu thla thlamin mihring thu ro chia chu in vuan ta tani hi ati a tin ama vekin an hena nangma ni thu ro chia te chu in pom theina turin pathian thu pek te in du lo hi remin hrezet mai e mosian inu le ipa choi moi ro tu po anu emo apa emo soi chia apiang chu thimol ro se ati si a nangmi ero chuan heti hian in ti thin mi in anu emo apa emo hena imi chhorna tur hi kurban ani to ati chuan chu pathian hne pek ti na ani a anu ta nemo apa ta nemo engma ti sakin phal to thin lo mi hne na in thu ro chia pek chhon hian pathian thu hi in bo bo thin mi hne na in thu ro chia pek chhon hian pathian thu hi in bo bo thin ani chu tiang thil chu tam tak in ti thin ati a mihring ti bol hlo tu tin mi pui te chu a ko le a an hne na in za in ka thu hi ngai thla theu ula lo ngai thiam ro u mihring pon lamata a ko chhunga lut ama ti bol hlo thei engma a om lo mihring ko chhunga ta lo chhuak te chu mihring ti bol hlo tu ani zoke ati a tin mi pui ho te chu ina alu san hnu in a zertir te chuan te khin thu chu ama an zot fia ta a tin ani chuan an hne na nangni po chu ti ema hriat na nei lo in ni mo engpo pon lamata mihring ko chhunga lut a piang a thinlung chhunga lut lovin a pum chhunga luta dailen na a chhuah zawk awangin ama chu atibol hlo theilo ti in shalom ni ati a chu ei tur tin reng ei athiang ati na ani tin ama vekin mihring ko chhunga ta lo chhuak chuan chu ngei chuan mihring atibol hlo thin ani ko chhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngai tu na sual te alo chhuak si thin in ngai na te ruk na te tual tha na te uire na te o na te sual na te bum na te hur na te it sik na te soichia na te chapo na te at na te hi chung thil sual zong zong chu ko chhunga tangin lo chuaka mihring chu atibol hlo thin ati a Greek nu pakhat rin na tin athova chuta tang chuan tura le sidon biala akalta a tin ina aluta tu ma hria ta du lova nima sela a in thup thei si lo chuti chuan meiche pakhat fanu no pangte ram huai bol hlo pai nei chuan a chanchin lo hria a ke bula awa bok khup ta nga la meichia chu Greek mi ani a pian na lama chuan surofoiniki mi ani a ani chuan a fanu ko chhunga taram huai hnu chuak turin ange na tin ani chuan hne na fa te chu lo puar masaro se fa te changlak saka ui te hne na pai chu amoi love ati a ani chuan hne na lalpa ni zonga ni a nima sela do kan hnuaya ui te po in fa te changnoi te chu an ei thina lom ti in a changa tin ani chuan hne na I thu soya wang chuan kal to le ram huai chu I fanu ko chunga ta a chuak to e ati a tin a ina chuan a va honga a fa chu ram huai in lo chhuah san to a khumamu awa muta a bengong tong theilo ti dam tin tura ram atangin a chuak le a sidon khuat lo in de ka poli ram kal tlang zel in galili dil chu athleng ta a tin mi pakhat bengong tong po tong fia theilo hi a hne na an ron hruaya achunga akut ngat turin an nge na tin ani chuan mi puizinga ta ama chau chu a hruai sanga akut zung tang te chuan a beng kwa te a khoya tin chila chhaka aleya de saka tin vanlam enin a thohuaya a hne na ifatha ati a chu lo in hongro ti na ani ti chuan a beng te chu alo in honga alei phuarna po chu alo in phela fia takina tong theita a tin ani chuan an hne na tuma hril lo tura titlata nima sela a khapna sat po le an tlang au pui zual zok ma thina ani chuan engkim thathakin ati a bengong te ati war saka tong theilo te po ati tong thin an ti a makan tina sa em a bungriat na mi pui sang li hrai chung ni a ti chuan mi pui tam takan lo om le a eitur engma an nei lo lai chuan ani chuan a zirtir te chu akova an hne na mi pui ho hi tu na ni thum ka hne na an om to a eitur engma an nei lo awangin ka khongai em ani chunghia an ina ka hon tir chuan kong laka an chaw don si a then khat te phei chu an lo kalna a hla hle si a ati a tin a zirtir te chuan
mi in he thalera hian khoya changin nge heng ho hi an ti tlei theiang ti inama an changa tin ani chuan changper engzat nge in nei ti in an ni chu azota tin an ni chuan per sari an ti a tin mi pui ho chu leia thu turin thu a pe a tin changper pasari chu ala a lom thu a soi zo in a phela an hma a hlui turin a zirtir te hne na a pe a tin mi pui ho te hma a chuan an hlui ta a ngate tlem te an nei boka tin ani chuan mala som saka chung te po chu an hma a hlui turin thu a pe a ti chuan an eya an puar ta hloma an ei bang noi po chu bom sari an rut khata an ni chu sang li lai an ni a ani chuan an ni chu a trin tir ta a parisai ten chin chi an phut tin ani chu a zirtir te hne na longa chuan a chuang ta nga la dal manu tharam chu a thleng ta a tin parisai te an lo chhuaka ama fiana na laka wana ta chin chi an zongin ani chu an hnial ta a tin ani chu aril ru in na sat takin a ruma inga tinge tunlai chuan te hian chin chi an zon ti tak me vin ka hril che u tunlai chuan te hne na hian chin chi an reng reng pe ka ni lowang ati a tin an ni chu a kalsana longa chuan a chuang le a ra le lama akal ta a parisai te le heroda doidim tin azirtir te chuan changan ken the hila changtlang khat chau lo chu longa chuan changdang reng an nei si lova tin ani chuan an hne na parisai te doidim le heroda doidim laka chuan in veng ula phim khur ro u ati tlata tin an ni chuan changkan nei ho lo ti in an in ngai to a tin i suan chu chu alo hria a an hne na inga tinge changin nei lo awanga inin ngai to ani tuna po inril ru in la shelo fomo angai na po in la shelo mo in thinlung chu in ti sakta emni mit nei si in mulovem ni beng nei si in shelovem ni in shereng lovem ni sanga zinga changper panga ka phelai khan anoi kha bom rang engza nge in ru kha ati a tin anni chuan hne na somle pahni an ti a tin sang li zinga pasari ka phelai khan anoi kha bom rang engza nge in ru kha ati a tin anni chuan hne na bom sari an ti a tin ani chuan an hne na tuna po angai na in la shelo fomo ati a betsaida amit del ti dam tin betsaida khwa chu an lo thlenga tin a hne na mit del an ron hruaya ama dek turin an nge na tin ani chuan mit del kut chu a chela khwa ata akai chhuaka tin amita chila chhaka achunga akuta nga zo in khwa I mu theyem ti in a zota tin a handak chhuaka mihring ka hmu a thingkal angmai in ka hmu si ati a tin amita chuan akuta ngat le a tin ani chuan a en renga alo dam tamaya engkim fia takin a hmu thei ta a tin isua chuan khwa a po hian lu suang che ti ina a hon tir ta a isua ni na peteran soi tin isua le azirtir te chu an kal chhuaka philippa kai sari khopera te chuan an kala tin kalpa in azirtir te hne na mi ten tu nge ani min miti ti in azota tin an ni chuan baptist tu Johana ani an ti chia midangin Eliza ani an ti chia then khatero chuan zol nei tu emo ani an ti che ti in an hrila tin ani chuan an hne na ani le nangnin tu nge ani miti ti in azota petera chuan a hne na Krista chu ini ti in a changa tin ani chuan a chanchin tu ma hril lo tur ati tlata atuar le thi tur isuan a puang tin mihring fapa chuan thil tam tak atuar tur te upa te puithiam lalte le khaziak tu te du lova a om tur te ti hluma a om tur te ni thum china a thole tur te chu an mani a zertir tanta a chung thu chu chiang takin a soya ni tin petera chuan ani chu a hruai hranga a zilta a ani ero chu a le hoya a zertir te chu a ena setan ka hnunga kalro pathian thil te ngai to lovin mihring thil te ingai to zo ka ni hi ti in petera chu a zilta a tin mi pui ho chu a zertir te ne na kova an hne na tu po in mi zuya du chuan mani hre om poi salovin a cross pu in mi zui ro se tu po anun hum him du a piang in a chananga tu po keima awang le chanchin tha awanga anun chana piang in a hum himang mi in khovel hi apumin nei sela anun chan si sela atan enge so tang
mi in anun aya engi apek thiang tu po tun lai chuan uire le thil ti sual mang te zinga keima le ka thu za puya piang mihring fapa hian vanter ko thiang hlim te ne na aparo puina a in thuama a local huna chuan chumi chu arun za pui ve thungang ati a bungkwana tin ama vekin an hena ti tak me vin ka ti a cheu heta ding ho a then te hi pathian ram thil ti theina ne na lo thleng an hmu ma lo chuan thi na tem top lo turan om ati a mel danglam tin ni ruka china chuan isuan peterate zakopate zohanate chu ashwaya ashangin tlang sang taka an mani chawakal chhopuya an ma a chuan a mel om zia chu alo danglam ta a ti chuan a silfen te chu leia puan su tu reng reng in an suk war theilo khophia la war hlakin alo te ta sura tin eliza le mosia chu an hne na an ron in lara isuan en an in behova tin petera chuan isua abia a rabi kantan heta om hi a tha e bok te pathum kan kho ange itan pakhat mosia tan pakhat eliza tan pakhat ati a an hlau em awangin soitor hlei po an hre si lova tin an ma ni hle in chhum alo jing ta a tin chhuma chuan o alo chuaka hei hi ka fapadu takani ama thu ngai ro u ati a tin an han en vel thuaya an ma ni hne na iswa chau lo chu tu ma an hutalova tin tlang ata chu an chuklain mihring fapa mi thizing ata a thole hnuwa chau lo chuan an thil hmu te chu tu ma hril lo tur ati tlata ti chuan chu thu chu an vong ranga mi thizing ata thole chu engti na nge ni ang ti in an in zot thina tin an ni na hne na intizia a le kha ziak tu ten eliza a local masatur ani ti nge an ni ti in an zota tin ani chuan an hne na eliza chu a local masadon renga engki masiam thadon ani thil tam tak tuarin mi hmu sitina tur ani ti mihring fapa chanchin engtizia aziak nge an ni nima sela ka hrila cheu eliza chu a local to reng ani tin a chanchin an ziak ang nge khan achunga an du in an ti to reng boka ati a ram huai pai no pang ti dam tin zirtir te hnen azuk thlenin an vela mi pui tam tak le le khaziak tu ten an lo hnial lai azuk mu a tin mi pui zong zong chuan ama an hmu vele chuan makan ti hle a hnen an tlan nga la chibai an va buk hloma tin ani chuan an hnen an ni ho nen hian eng thu ange inin hnial ti in a zota tin mi pui zinga mi pakhatin a hnen zirtir tu ka fapa ramhuai tong theilo pai chu i hnen ka ron hruaya aman na apianga ati tluvak thina ti chuan a chil phuan te atla a ha te a thiala a cher tel tel thina ti chuan i zirtir te hi na chuak turin ka ti a an thei si lova ti in a changa tin ani chuan an hne na chuan rin na nei lo te u engchen nge in hne na ka omanga engchen nge ka ngai theiang che u ama chu ka hne na ron hroi ro u ti in a changa tin ama chu i suan hne na an ron hruaya tin ram huai chuan ani chu a hmu vele no pang chu na sa takina soi sa ta nga la ti chuan leya atlu a chil phuan ta zoi zoi in atal ta or ora tin ani chuan a pa hne na hetianga alo om tan na hi engchen nge ni to ti in a zota ani chuan ano pan lai ta to ani ti chuan ama ti boral turin voi tam tak me ya te tuya te po anam thlu to a nima sela nangin engemot ti tala iti thei chuan mi khongai la mi puyang che ati a tin isuan hne na i thei chuan amo ring tu tan chuan engkim ti thei ani asin ati a ti chuan no pangpa chuan karinge karin hlelna a hian mi puyang che ti in a au chuak ta nga la tin isuan mi pui lo tlan khom me ka mu in ram huai bul hlo chu a hawa a hne na nang ram huai tong theilo le bengong thu ka pe a che a chhunga ta lo chuak la lut le to su ati a ti chuan a au chuaka nasa taka a soi sak zo in a lo chuak ta a tin no pang chu thi ang mai na lo om ta a chu ti chuan mi tam jok chuan a thi ani an ti a iswa ero chuan akuta chela a kai thova tin a lo tho ta maya tin iswa chu in a avalu chuan a zirtir ten enga tinge keinin kan hno chhuat theilo le
ti in fian riala an zota tin ani chuan an hnena hetiang hi tong trai chau lo chuan engtin ma chuak theilo ati a thi tur thu I suan a soinon tin chuta ta chu an kal chhuaka Galilee ram chu an kal tlanga tu marsia ta du lova a zertir te hnena mishing fapa hi mishing te kutaman tirin a tur ani a anti hlum bokanga tin anti hlum hnu ni thuma china a thole ang ti in a lo soi to si a nima sela a thu soi chu angai na an shilova ama la chu an zot ngam si lova tu nge ro pui ber tin kaperna khwa chu an lo thlenga tin in chunga chuan an om lai nan hmena konga khan eng thuwa nge inin hnial le ti in a zota nima sela konga chuan kanzinga tu nge ro pui berang ti an lo in hnial to awangin an ngoi tarenga tin ani chu a thu a somle pahni te chu a kova an hmena tu po in hmasa ber ni adu chuan mi zong zong aya hnung bera om tur ani a mi zong zong rong bol tu a om bok tur ani ati a tin naupang te akaya anzinga adin tira tin akwang ko a an hnena tu po ka hminga wanga hetiang naupang te pakhat po lo ma piang chu keima mi lo man ni ang tu po keimi lo ma piang chu keimi lom an ni lovanga mitir tu lom an ni zokang ati a mido dal lo chu kalama tangani zohana chuan a hnena zirtir tu emo I hmingaram huai te hnot chuak kan hmu a minzui velo awangin kan khapta asin le ati a iswa ero chuan khapto su tu ma ka hminga thilmak ti si ami soi chengal thei an om lo ani tu po mindo dal lo chu kan lama tang an ni si a tu po Krista mi in ni awanga tuino khat in tur pe apiang chu chu ti tak mevin ka shila chu alo man tur chu achan top lawang sual ti tura thlemna tin tu po heng miring tu mi te te zinga pakhat po ti tu apiang chu an ngonga buro somna lunglian pui or tirin tuifin ria ta thlak sela an tan thazok turani tin ikutina ti tluk che chuan tan mai ro put pahni ne ya gehna a mei mit theilova kal ai chuan piang suala nunna alu itana thazoke tin ike ina ti tluk che chuan tan mai ro ke pahni ne ya gehna a pai ai chuan ke baya nunna alu itana thazoke tin imitina ti tluk che chuan kher chhuak mai ro mit khing hni ne ya gehna an lung thi ngai lo na le mei mi ngai lo na apai ai chuan mit khing khat ne ya pathian ramalu itana thazoke mitin meya alin an omdon si a chi hi a tha e nima sela chi po hi adak to chuan engin nge an tial le ang nangma ni nge ya chi nei ula in nge ro u ati a bung somna in mak chungchang zirtirna tin athova chuta tang chuan Judai rama le Jordan rala akalta a tin mipui ho te chu a hnena an ron in khom le a ti chuan ati dan pa ngai na lo zirtir le a tin Farisai then khata hnena an lo kala ama fianan mi in nupui ma ka thiangim ti in an zota tin ani chuan an hnena Mosian engtin nge thu apek che u ti in a changa tin anni chuan Mosia chuan in mak na le kha ziakin ma ka phal thina ni an ti a nima sela isuan an hnena in thinlung khawa wangin a sin chu thupek chu aziak sak chu uni nima sela leilung pian tera tang chuan anni chu meichhia le mipa a asiamani chumi awang chuan mipa inanu le apa akal sananga anu puya wanang ti chuan an pahni chuan ti sapum khatan lo ni to ang chu ti chuan pahni an ni to lova ti sapum khatan ni to zok ani chu ti chuan pathian in a zom to chu mihring in then su se ati a tin ina chuan a zirtir te chuan chung thu chu ama an zot le a tin ani chuan an hnena tu po anu puima amidang ne piang chuan anu pui chu a uire sanani ani po chuan a pasal a thena midanga nei chuan a uire ani bok ati a isuan no pangte temala som tin ade atan a hnena no pangte te an ron hruaya tin zirtir te chuan an lo hawa nima sela isuan chu chu a hmu in a lung ni lo em ema zirtir te ho hnena chuan no pangte te ka hnena hankal tir ula nar su pathian ram chu hetiang mi te ta ani si a ti tak mevin ka hrilat chu
tu po pathian ram chu no pangte in alom angalom lo piang a chhunga an lut top lawang ati a tin an ma ni chu akwang ko a an chunga akut patin mal asom sakta a chatuan nun zong mi hausa tin kaltura chhuala in mi pakhat lama lo tlana ama a thing thi a hnena zirtir tu tha chatuana nunna ka chan theinan engtin nge ka tiang ti in azota tin isuana hnena enga tinge tha mi ti mi pakhat chau lo chu tu ma tha anom lo chu chu pathian ani thupek te chu ihria alom tol that su uire su rusu do tin hek su bum su inu le ipa choi moi ro ti te hi ati a tin ani chuan hnena zirtir tu chung thu zong zong chu kano ponte ta ta ka zom thin ati a tin isuana ma chu a ena a hmangai ta a hnena kong khatila ba ke kalla ine ya piang shalla pachhia te hnena pero chuti chuan wana rowina yang tin local la mizuyang che ati a ama ero chu chung thu chunga chuan a hmel lo dur ta khupa lungai takina kalbo ta a sum tam tak nei ani awangin tin isuana envela azirte te hnena chuan sumnga te chu pathian ramalu awahar sadon em ati a tin azirtir te chuan a thusoi chu makan ti hle a isu ero chuan a chang le a an hnena naute u sumring te tan pathian ramalu awahar sa thin em mi hausa pathian ramalu a in sangong se hriau bengalu tlanga olzok ati a tin anni chuan makan tina sa em ema a hnena ani le tunge chandam ni theyang le anti a isuan anni chu a ena chu chu mihring tan ti rual ani lova pathian ta ne ro chuan ti rual lo ani lo pathian nen engkim ti thei ani si a ati a veterana hnena ngai te keinin engkim kalsanin kanzui ta chia ti ina han soitana isua chuan ti takme vin ka hrila cheu tu po keima awang le chanchin tha awanga in emo u nau pa te emo farnu te emo nu emo pa emo fa te emo ram te emo kalsan to phot chu tun dam chung la la hian in te u nau pa te farnu te nu te fa te ram te le ale za in ti du da na te nen mulo tur tu ma anum lo hun lo la thleng tura chatuana nun na nen nima sela mitam tak ma sabera omte chu hnung bera an la omanga hnung ber te po ma sabera an la omang ati a athi tur thu a chei voi thum na tin Jerusalem khua a chho turin konga an oma isua chuan an hma a hruaya anni chuan makan ti hle a aron zui tu te chuan an hlawa tin anni chuan som le pahnih te chu a hruai hrang le a ngai te u Jerusalem khua a kan chho don hi mihring fapa hi pui thiam lal te le le khaziak tu te hna man tirin a om don ani tin anni chuan thi turin a chunga thu an ti tlu anga zentel te hna an pe ang tin anni chuan noi za siam nan an hmanganga chilan chhakanga an vua anga an ti hlumang tin ni thum china a tho le ang ti in achunga thil lo thleng tur te chu an hne na a hrilta a zakopale zohana thil dil tin zebedaya fapa zakopale zohana chuan ani chu an ron hnaya a hne na zirtir tu I hne na kan dil tura piang chu imiti sak kan du e an ti a tin ani chuan an hne na intan enge ti sak chu ila indu le ati a tin anni chuan a hne na iro puina a chuan iding lama pakhat I veilama pakhat min thutti rangche an ti a isua ero chuan an hne na in dil chu in hrelo ani kano in tur chu in theyem ni ka baptisma chan tur po in chang theyem ni ati a tin anni chuan a hne na theye an ti a tin isuan an hne na kano in tur chu in inanga ka baptisma chan tur po chu in chang ve ang nima sela kading lama emo ka veilama emo a thut tur thu chu ke ya pek tur ani lova an buat sai sakati tan ani zokang ati a tin som te chuan chu an lo hria tin zakopale zohana chunga chuan an lung ni talo em ema isua ero chuan an ni ho chu akova an hne na zentel te chunga ro rel tua an ruat te chu an chunga an lal em thina an milian te chuan an chunga thu an nei em bok thin ti in hria nima sela nangni zinga zong chu tiang ani lowang
tu po in zinga milian ni du apiang chu in rongbol tu a om zawk tur ani tu po in zinga hmasaber ni du apiang chu mi zong zong che a hlo a om bok tur ani mihring fapa meu po rongbol saka turin a local lova rongbol tur le mitam taklan na anun pe zawk turin a local ani si ati a middel bartima yati dam tin Jericho khua an lo thlenga tin Isua chu Jericho atang chuan a zirtir tele mi pui tam tak nen a chhuah lain puddo middel timaya fapa bartimaya chukung sira alo thu a tin Nazareth Isua ani ti a hriat vele Isu Davida fapa mi khongai ro ti ina auta a tin mitam takin ngoi turin an hawa nima sela ani chu Davida fapa mi khongai ro ti ina au zual sawa tin Isua chu adinga ama chu han ko te u ati a tin middel chu an kova a hnena chuan thamuang takin nomla thoro a kova che an ti a tin ani chuan a puana paya a zawng thova Isua hnena chuan a kalta a tin Isua nama chu alo bia a ichunga engtia ka ti nge idu ati a tin middel chuan a hnena raboni mu thei ka du ati a tin Isua na hnena kal toro irin na hi idam puya ni e ati a ti chuan a mu thei ta nga la kalkunga chuan Isua azuita a ti hian marka bung rukatanga bung som kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan malmin som sak theu ro se amen